Ih vawiin chu ka off day ania chuanin kan off hianin mahni chauh kan off thin avang hianin mahnia len chhuah ang te kha a nuam vak lo inchung ka ti ang aw ka tia. Chhuak thut mai thei bawk tih chu chuanin tun hi dar sawm kan vel a ni tawh a ka tho chiah lo a ka chin ah ka tho tawh a ka thiante hna kal tur rualin chaw pawh ka ei hman vek a chuan chumi zawh chuan insuk nizan a kan insuk te ka zar chhuak vek a chuan kan step te ka phiat vek a insuk te ka phiat vek hnuah ka mu leh a chuan dar 12 vel a ka tho ve leh deuh chiah a. Khu khu ti lai ami khu helai ami khi helai ami khi lei ka zir ang maw chuanin ih thil te ka ti dawn a hei hei hian ka zir a lo chuan hemi spinach hi ching khat. Ching dawn ka tuh dawn. Hmm tikhian ka lo show hunah ka lo show leh ang chuan hi chu tute tan hi pawh ka hre lo maw ten a lo awm a te a lo awm ve rih se chuan nakinah a dang thlai chi dang ka nei leh hunah ka ka duh leh ka duh ka duh leh nga chuan. Hei kawlbahra hmahni ah kan lei maw chutah supermarket ah khan a lo awm fua chuan hei hi a pathum hian 35 a nia a tha ve tho an ti hria chuan kawlbahra hi ka duh let tawk a ho vai phatin ih a thlum duh an tia chuan mahse nasa vak awm lo tho na chu tho dawn tho a ni. Li ni thum ni li vel ho a chuanin inhmuh a kai dawn. Ok hei ka chhuak tum lo deuh vek na chu mahse ka chhuak tho dawn a khua te dai a a remchang zawk te pawh chuanin ka chhuah na chhan tur a reason pakhat chu hei hi ka thil chang ila theihnghilh a chu chu ka va pe lawk dawn a chumi pah chuan ka chhuak dawn anih chu ih ani chu hna an kal a. A inhlat lo a, ah darkar ah darkar chu minute hnih thum kal vel a nia ui hi ka hmai hi a duh nasa lutuk. Chuan ka va pe lawk ang e aw chuan hei mawi ka inti ve hlarh hlarh teh awm a sorry mawi ka inti ve teh mai a mahni chuan a nuam pawh ka ti lo. Thei hlawm la tuk. Lo thleng ta a thawk tu te hian polite deuh tawp bawk a an fel tawp tui la tawp. Kalpui te ka nei ve chak. A mipa chin zawng an lu kawlh vek chawlh a ka hma te chu. tawng aiin vai tawng te hi ring zawk lo maw? Ka nghal hi ka chhuah hma deuh lawk khan ka beh a, a ring ang deuh ka hre hawi phum ang deuh hian a awm a mahse a lo ni lo a ka beh duk vek a khi a lal tawp. Hetiang kan sawi vang e youtube channel neih hi ka chak thei deuh a chuan video siam te ka thiam meuh loh chuang lo na chu a nuam ka tia ka chak ve thin a nih chu umm engtik kum nge Mizoram a ka awm lai in ka siam a mahse hei a tih dang vak ka thiam lo thil edit pawh kha ka thiam lo hrim hrim a nih chu inshot mai mai pawh kha maw umm hetah phai te kan han vai ramah te kan han awm a a remchang em mai tak a keimah ka inzir ve bawk a hei video edit mai mai pawh ka zir ve a nih chu maw chuan mahni a hei subscriber pawh ka ngah chuang lo nih chu dawr pawh ka ngah chuang lo a mahse mahni khan ka upload khan ui viewers kha lo tam lutuk a nih chu darkar tin khan ka va check a nih chu. Video te in lo en thin a ka lawm tawp a in lo like a min lo subscribe avang te pawh khan ka lawm thank you very very much chuan a dang pawh upload leh zel te ka lo tum ang ka lu hi maw ka chalai ni hian lap angin ka sam hi to a nih chu chuan helai awm hi ka pawt thin ka sam hi ka pawt thin. Vai ho hian min en nasa tuk a zah thlak. Hei in ka thleng deuh chiah maw chuan ka inthlak a chuan tui te kan in khawlh khawlh a. Chuan tlem tlem kan en tak thei ang aw Hei tui ka tiang. Ka sam hi maw hmani ah umm eng nge kha umm tunlaia social media kan hmu nasa deuh ih ads velah te lo lang thin ih paradise an tih ni kha khami hair colour khan heti hemi hemi hetiang ang chen deuh chiah hi a sen in ka colour a sen khan ka colour a nih chu maw ih tlem te a awm a chuan kan room ah khan chuan. Helai deuh chiah kha ka colour a nih chu chuan a lang ve det det a hei ka sam hi a uk a rawng pangah hi a uk a ni ta a helai velah hian ka sam rawng pangah chu a la awm mai thei a uk a ni ta nih chu chuan kan awm lai a lum bawk sia kha vang khan hmu hreawm ang ka tia chuan a sen a ka tih khan hei sam kha a lang dum. Daih a nih chu hei a lang dum tih la ni thla rah te chuan a sen det det tho ta mahse a sen dang kha lar vawt lo a sen duk deuh ang kha a ni ta a lang dum deuh a nih chu kha vang khanin a tha kha tia chuan sam pumah hian tin kan hmel a mahse hei engmah a ni leh tawh lo a uk leh khulh tawh tho sam hi maw mak lutuk danglam leh thei lo reng reng a hma phai kan kal dawn kan interview dawn dawn pawn hei sam te kha kan dum ve a nih chu maw mahse ih. Sam hi tam sia a a englo phei chuan a sei sia chuan helai chin chiah te hi ka ka duh a maw tiang khan a bak chu bo bo daih theih ang te khan ka tia ka sam hi maw a rawng hi helai helai hemi hi chu a rawng pangngai a original colour kha a ni tawh lo ta hei heng lai vel a uk a a pal rawng kha a ni mai ka sawi thiam lo ka tam khan School kan kal lai pawn maw zirtirtu te hian a nute hi ko zek a sam vang hian dum thei ngai bawk si lo dum rawh min ti pi zah leh nghal a maw chuan rih chuan ka film tawh dawn rih lo a rei lo te ka mu lawk a off day te nih chuan mut te kan lo thlahlel ve ta maw chuan rei lo te ka mu lawk anga chuanin ka thiante hi dar kuang. Velah an rawn haw dawn a ni hmel a an rawn haw ka ring a darkua velah chuan theih ang angin rawng te ka lo bawl ve ang a chuan zana ran chuan kan lo mukbang mukbang kha chu maw thil. Ka ei reng a mahse vawikhat ah ka ei chawk thei lo thil ka ei chawk thei lo mahse ka ei reng thei tih ang kha vawikhat a puar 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 deuh a ang kha a hamsa a ka ti thei bawk a mahse thil ei chu ka thei thil ei chu ka thei rei thil chu ni mai thil ka ei rei thil ka ei reng thei vawikhat ah ka ei chawk lo ang chuan ti ka ni chuvang chuan ih mahni ah pawh ka thian in ui mukbang te ti ve la min tia mahse keini mukbang ka ti ang ka en peih dawn lo hrim hrim a kha vang khan ka ti peih lo hrim hrim bawk a bakah mukbang tur pawh ka nei lo mukbang ka ngam lo bawk sia heng kha chu chi ve loh ka tia chuvang chuan ka ti dawn lo tih. Hei hemi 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 night suit hi maw ha ka nuam lutuk a nih chu hei hemi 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 tuna ka hak hi maw ha ka nuam tawp a nih chu chuan Meesho atanga ka chah a nia maw a tha reuh tawp a nih chu hei a kekawr phei hi chu maw ka ha ri lutuk tak ka su a a hnung velah ka ha leh nghal a. A bal velah ka su leh nghal a, ka ha leh nghal khatiang khan mai hetiang ang hi pahnih ka lei maw a blue leh hemi a purple colour hi ka lei a chuan mahse a blue kha chu hei a thui kha a lo dak chiah lo ka ti ti mai a hak a hrehawm ka ti kha vak ngai lo mahse hei hi maw hak a nuam lutuk a ni. Nuam lutuk bahut bahut acha hai ei thil min lo hawn a ka mawlh a hawi teh room hi light pakhat chauh a awm a thim lutuk a a lang chiang theih ang ang a la ni fuh thei lo a hei spicy nen a tih pawlh a lo dai leh deuh hman a dah hian a tui lo. An hi i tha ber mak lo tia. Tui tuk tui tuk.